lekha chuar to tak maya hian pencilin skull kanian kaltlanga experience bong pek itum chuan I hlau vekang I thian tiri ngot hi alo inziaka filin desert age avatlo atang ni hni na tuka server na chuan chu lekha chu akong kabula achara lekha ipteya aka darbi chu awazong chuaka anena chuan skull kanana hian experience panakong aumem ni tina hanzota darbi chuan ome kongchan vevela niyang chidi lai vela chuan experience akalna kong chu apeng ta a pinnacles lampanin kong chu achuk ta nge a alo tia savarna chuan kan hote kha shilla voina ka lovin naktu ka hian xt bong chu peturin kan kalzo kang a hantilea darbi chuan apoi chuang hleinem ative maya a mela po chuan mutur savarna chuan engma ashelo savarna chuan xc pana kong chu ama ngein va mu adu awangin sakora chuan a chuanga a winen anin zui chuak dun ta a experience le azm in kar chu mel somni vel ania kongchan ve vel an kalai chuan an kalna kong chu alo chuk ta thuta thingmun alo nia tin arampol chu alo khogruk ta hle mai kong chuka an kalchan lai chuan an pia hnimbuk atang chuan anon kap ta thut mai an kalna lai chu tlema ruam deuh hi ania ruam kam lelama chuan sakor chu atlan tir ngal thuaya thingbuk zinga chuan a chuk thlave ta thuaya sakor atanga chuklai chu alukhum anon kap thlok lop mai sakor chu atlana lama chuan panin at vathung thathuaya uipo chu aum na ngaya turin a han shil zeta rifle keng chungin alang sarlai dewa chuan a han chuak chholea mun khwar deuh hlek hi alo oma ta chuan a han bok luta a silaya anon kana mun nia a hriat lai chu a han kap chin ve ngota a han kana atanga yet somni zet sir lama tangin ama chu aron chonnon le a severna chuan ama aron kap tu chu alo omson man to ani ti chu a shengal thei maya severna chuan ila ommo khonge trick claim hi han tho hlek tiang ilo fingwar te chiam lo po ani mai the asin a han tia ta chuan zoi te na hnung tola asakor zina shui chu avala a aumna bula thingbuk bula chuan a han thlunga ama chu a pia dewa chuan a in son pheya kap mai thei turin asilai chu atin chuak sa a ta chuan shui chuan thingbuk chu han pot chelai laya chu vele abulok atang chuan thingbuk omna lai chu anon kable dot dot maya silai kana mora lo khulai chu a mu vele savarna chuan ranglu tukin chutilai mun chu voi thum a han kap no na relo te a han ngak lea thingbuk te chu a han pot chele thina ma se tuma chuan anon kap talova amaron kap tu chuan bumlet atum vete ani arina wangin ache chuak du lok lova voi khat awaka ble china ma se are re tak deu awangin sakora chuan avalon kaya muangchangin silai lo chuan lampan chuan akal pheita a akal tumna chu apanding hal mai lo zoi zoi na nai phei shet zela awa thlen don trep chuan sakor shamri han shi a awa hoi pheya an pialoka chuan mi pakhat hi bokhupin alo tlureng mai savarna chuan awa pan thuaya chupa phekhok dinglam hnuai chu a hmu vele a pindan chunga rul an ron thelu tuma kotlaya hniak a hmu pa kha ani ti a hri thei ngal maya savarna chuan chupa chu a han kai jang thala ignacio alo ni reng mai a ngonga chuan silai mulu na chu alo kopur maya savarna chuan masara khan alo ti dik ani hi tunchina zong rulman tur iwai fo to lowang milo chang ve renge ini anga tumlok na nei lovin milo mupal mai a han tia ignacio ipte chu a han tap vela poisa tlem lewai lo lekha them hi a han muwa lekha chu a chan ve po bun to hi ania ma se abung le lama chuan hun rem chang hnung ber thilti sual ching chu chorna ka nei lo the marks ti hian alo inziaka serverna chuan wait mark sau poi close pal ani don hi akuziak chu adang lambi khle mai a han tia lekha chu ak tra a tin ruang bula rai full lo tlareng chu a han chara akoma chuan tangkarua siam perekin pm ti hi alawin chuwa chu mu vele serverna chuan philip mastera engtin nge kan mexican pa hian herai full hi alo nei thei chule a han tilea angai na shelo tak chungin sakora alon kaya akal le ta zela
skull kanian po chu alo thleng ta a chutilai hmun chu mi te lo ambus na ta na remchang fashion mai hi ani a chunglai vel chu du to ka engine hnuin in lampan chuan zoi a kir le ta a in avatlen hnuin server chuan leria chu thilom dan a han shila ani la chuan mi a chu avanei chok ani an tireng asin alo ti san lek wanga server na chuan adik ngot mai vanei lo se chuan nang po hian angel anga thla in vena are to ang chu a han tilet ve a leri chuan ilan thei lain voi ni ngot mai mo a han ka thel che chu ti le voi ni aka non na che chuan izuang per manania aniem a han ti le a server chuan miron ka lai chuan pangpar lor tum zongin kamwang changbi khau lawe a han ti ve a leri chuan ron kap tu che tunge ani issue em a han ti le a server chuan ignacio khamole ati vele leri chu a fai fugura ya server na hne na chuan arwang chu inu chia mai ani nge yang mo a han ti le a server na chuan nu chia mai love ipa an khai hlumna thingbula khan ka zala thingkung kha ka han kherbel hlek boka an boy pha viawang chu a han ti ya leria chuan 4b na tho panina ani tak chu ichunga kalomot mai gym a han ti ya server na chuan mai maya miron ka wangcho ani kha kan hote chanchin shia the enge in ile a han ti ve thunga leria chuan jevora ti chawlo midang ti chu an tha mmt ka shia jevora ero chu blackboard ron tir ania mana po ka hmuto omzenei tak khian a han ti ya server na chuan alo she thiam ngal maya leria bok chuan nakto ka chuan mi engzat nge shwai tum a han ti le a server na chuan kenen paruk kan ni ang atimaya atuka chuan zetiren salampanin bong chu an khalta a skull kanian an thlendon chepin server na chuan chol arota chote anei kham chuan an kal le a ta chuan server na chu a hmasa falta a skull kanian bula chuan experience pana kong kualam zo ka server na chu apenga chu jevora chuan a hmu vele a sakor chu aron tlan hnai tir thuaya server na hna chuan boss kong diklova ikale experience kalna chu heti lamzo khi ania aron tia ma se server na chuan ka shialom heti lam kong hi ahim zokin karinga alauti san maya chutia alauti pa chuan jevora michu alau engun hle maya poiti mel pu hle hian asheboka jevoro chuan ithua lomle ma se heti lam kong hi chu ashom te ania a hantile shama server na chuan skull kanian lam chu nom zok donin iring emni omzenei fe hian antia jevoro chu angoi ta a an kanalam kong chu alo nom lo vio renga ram cheng che zual an pelfel nuwa an kalna kong chu alo nom le ta deuh chau ani mun nom lai deuh an va thlen chuan puak ruk voi ni a hanria sevana chuan puak ruk rik na lam chu rang deuh main avapana jevoran ngai na shelo tak ni oma a puak ruk lo endeng lai chu ava muta a anena chuan engtiziang eni mai bong te hi ti chaiti tu mem ni sevana chuan thinrim du ma hian avatia jevoro chuan kapuak rukhi nget manglovin ka shia siam that ka hantuma ka phoi chu azong chuan apuak tamai ani angai dan ka shelo hle mai alo tia sevana chuan puak ruk chu ate luinin aring tlata jevoro chu dugru hautana thok ani theyangem ti te angai tua ti chuan jevoro chu amit meiril rutarenga relo te a jevoro sakor chu alo baile tanghala jevoro chuan ka sakor ke anatlat mai kron zuyang chu midang te hne na chuan a hantia ma se server na chuan thinrim de main jevor kan ruali nikal ve nge turani sakornak hnuaya khan i phekok chip zoom kha varol lola ake baipo kha adam hal mayang alo tia jevoro chuan phat a hantum dona ma se server na chuan leziem kan kirle vele ibang halang tunari chuan kan zinga hiani tel vezel turani alo ti tatlat mai si buena dang engma tok lovin experience chu anwa thleng ta a ta chuan kongkwal lama an kalchan chu heti hian seven chuan a hote a shilve ta a kale ka mu chu adik lo po ani mai thei ma se ngai tha chi nin ka shitla si lo phun noi lova in kal zela wangin inchunga kalom ngot mai a hantia exine tu ritsa chuan anbong de chu alo leifil sak vek boka sevena po chuan a haute hne na
so in ei zo vele hole ngal mai ula ke chu tlemin kalaron muang dewang a han tia severnan cho ai kham chuan abula leria chu alo kala kan thin te chu anin pe to a ma se ke chu irwalin ka ho veang aron tia severna chuan anwal chuan ho vela atra ang jevoro kha a ho toem a han tia leria chuan ho to e darkar chan vezit ani to ang a han tia severna chuan hei lo ho nang che bong ka shana poisa kha ti pa in leria chu poisa ip a han pe ya leri chuan poisa chu a bo pa in jim an she chu a hlo om lowang mo a han tia severna chuan khovel hil hlo omina khat thawalom kalmaila engma soilo turin ika kha the to pin chip sham shamang che a han tia leria te kal nuin severna le richate chu an la in komwang changa severna chuan richa chu rin ngam chi ni chuan a shena a ma se ignacio ka alum thu te kha chu a hriu chuang lova a hria chian phot ma chu ngoi ri thain a hretlat khuwa atlai ta boka severna po chu andrens lampani na chuak veta a skal kenen chu lo thleng don ta a kongkwal lama kal to lovin skal kenen a chuan a kal tlang ve tamaya a man mo te chiam lo thuipo alakal main kong sir lungpuya changa iban kha par thuaila isakora changkhan chukma ro ti ri chu a han sheta a severna chu han hoi chawa thim tham zinga chuan chinglo zet hian mi pahni puanwara mai tuam a han huwa ama chu puak rukin anon tin sa reng to a anon mu chiang theilo boka severna chu a han nui saka bana phara sakora chang chuan a zuang thla a chu vele ama ron tin tu pakha jok chu alokal hnaya kan muta ngei chi alom aron ti chot maya severna chuan enge soitum alo tia chupa chuan engdang ni love risan bong man tur poisa pek chekha kan nei don ta ti thu mai hi mole a han tia severna chu ring fe hian a han nuya poisa ka keng ozong hleinem ka hote zinga pakhat ka ken tir dai to alom in lo mu nge lom ni a han tia mai tuam pakhat jok chuan ado mai mai ani kha slick aip te kha han tabvel te an tia a chempa chuan ngai tuana po chu ivanei chaw reng ve mole alo ti ta hlur maya atir tu ve thung chuan aip te kha han tabvel te uluk takin severna chu zade umai hian a han nuya fingve hle maya tunge poisa chu karon keng ti thu shu chewa jevoro emni a han tia pakha jok chuan ngai tu amang lo ti shet fe hian nilo a han ti zeta ta chuan jevoro chu tunge ni pokan shelo a han ti le a severna chuan maina chu ishele rangvio zela chem kalna zong tak ani om hi mole an ti le a chupa chuan chanpo chang to lovin apuak ruk chu a khung tha a severna ipte chu ngun zet hian a han dap vela chuti lai chuan severna chu pakal jok chuan puak rukin alo tin reng boka severna ipte a chuan engma mu tak lo awangin asakor zinvel te chu awa dablet chiama ta chuan thinrim de mai hian engma a om lo a han tia severna chuan ka keng lo ka ti reng kha dot phamar thiampa i chen kom du zong ten thudik an soi khat ve bok ani karing musit de mai chuan an tile a chupa thinrim lutuk chuan pok ruk a han phoya severna chaldar chu tin reng chungin chutiang thu i soile vai zongin ka kap dar vek che ani ngal mai atia thinrim lutuk awanga chuti khera thil a han ti chu ati sual der mai aip te an daplai chang to khan severna chuan aban chu a phar sang vak to lova zoi zoin alo thlang hiam she shet zela chuti a maya pok ruka aron tin lai chu akiu velamin a han hok zui ngala a hok na kherani yang chupa chu atlungal der mai a thiem pai ro chuan severna chu aron kapa ma se mishing chelai wakap ani awangin a fu lo severna ve thung chuan ranglu tukin a pok ruk a phoya ama kap tu chu a han kap let ve ngala ani thung chuan a thelo chiang te asin severna chu rang deuin sakor chunga azuang kaya chumi te pani chu atlan san ta ngala tlailama a poisa hon tir chu peturin severna hena leria chu alo kala anena chuan skal keniana kaltlang turkhan mindu ema wangin jevoro kha karing hlel tarenga apuak ruk voi ni zet an ti puak pala chuta asakor ke a han ti baile ta zela ta tangkha chuan ngai dan ka nei to maya asakor ke na kha chuan lamin alo vakal ma sakha karing tlata kan bom khal kha min chu sak thei tak si lo awangin ashal na mantal kha nei antumin karing tlat
chu wangin a fala hon tlai ka tum thu te kha Jevoro chuan a thiante a hrilh a ring boka tin poisa chu tuma dang ka kentir du an ringin ka ring lo bok chu wangin nangni hau ka chu him taka in kaltlang thei mai kha ka be se tlata ka be se ange in kaltlang thei nge mai a hantia Severn chuan a chanchin chu tuma dang a hrilh du lo a che dan po chu a soi chong le to bok hek lo ma se awakal pui chuan an lo soi chong le a chu wang tak te po chuan Severn a hming chu a thata hle zok ani atu zinga chuan Philly le Jevoro te in belai chu Severn chuan awatong fu a Jevoro chuan engti ziange ni zan kha a han tiringota Jevoro chuan ka sakor ke kha anat le ka hlawa kalokal masata ani karin ange in a ke chu anale ta a chu wangin renspo kalo thleng zo ve talo ani a hantia Jevoro thu sai chu a oilo hle ti hria takia Severn chuan e thom hno la khomla i bang hal don nia a hantia Philly chuan enga tinge Jevoro hi bani tumtak mai a sakor ke na chu ama thimlo emni antia Severn chuan thinte zinga inlan ve hi za tlak chang aneya chu ban adu chan ber ani zoka ani lom ni kha Jevor a hantia Jevoro chu rum fe hian a han menga ta chuan mindu lo tu bula chuan omreng ka pe bik o zong lo a hantia Severn chuan adikalom lazy emren sai chuan ronin lan le to lo la chuti lo zong kalbo le tur yom to lo pal ange a hanti zuya Philly chu lung oilo tak chungin a in her ngata in chunga alu taw ta hanga ano pantet atanga shom ati changa pianga alol panchin dinna ibula chuan awathua nekronu chuan mami shom ti du su Master Philip chu alo kirle karing tlat tin ka pasal tlak lai lo tak po hian Mr. Severn hi pachatak ani ati ve tlatasin sual hlema se ka pasal hian thil a sheve hle ania ti in Philly chu alo hnem le ngal mola Philly be donglu tuk chu a pindana atlan luta Kovela hian chian pakhat ma anei talo ni in ain she hial ani It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.